Pathianin nangmah a kal tlanga thil mak a ti avang khanin hmelma chuanin a hlauh phah lo che a, i finna kha a hlau hek lo. Eng anga thusawi thiam pawh ni la maw? Nang leh i chhungte kha a hlau reng reng lo va, i larna te, i hmingthanna te, i hausakna te emaw kha a hlau reng reng lo va, i khupa i ṭhing ṭhit a, Ka pa, Isua hmingin i hnen ka rawn pan e tia i au chiah khan a hlau ṭhin a ni. Engvang maw? A chhan chu Pathian a hlauh vang chiah a ni. Setana hianin nangmah ni lovin Pathian a nih a hlauh ni. Tawngtaina hi thil tih theihna ai pawhin a pawimawh a, in hria maw? Ngaithla ru. Tawngtaina hi thil tih theihna aiin a pawimawh zawk. Pathian thil tih theihna hi pawimawh teh reng mai. Pathian thil tih theihna hi a pawimawh ber zawk chu a ni. Tawngtaina hi thil tih theihna aiin a pawimawh zawk a ni. Tirhkoh Jakob-a kha thil tih theihna khat a ni. Mahse Herodan a thahna tur kha chu thil tih theihna chuan a dang thei lo. Petera pawh thil tih theihna khat a ni. Mahse chu thil tih theihna chuan Herodan tan ina a khung tur kha a dal thei chuang lo. Tirhkoh Paula pawh chutiang thovin thil tih theihna khat a nia. Amaherawhchu chu chuan lawngchhiatna vawikhat ai tam a tawh tur a dan sak chuang lo va. Tan ina vawi tam tak a luh tur a dan sak hek lo. A thi lek lek a, vawikhat ai tam. Zanina ka zirtir tur cheu hi chu tirhkohte hunlai kohhran hmasa khan an lo zir tawh a ni. Lal Isua chuan thil tih theihna ka pe cheu a ti a. Mahse thil tih theihna chuan Setanan kohhran hliam thei lo turin a paih bo miah lo. Anania kha thlarau thianghlim laka dawt sawi lo turin a khap bawk hek lo va, a dawt sawi pawh chu thil tih theihna chuan a rawn pho lan sak hek lo va, kohhran hmasa khan tawngtaina chauhin zalenna thlen thei tih thutak hian an harh a ni. Thil tih theihna khan Anania thil tih sual kha a tih lan chhuah sak miah lo. Kohhran hmasa te kha an harh chhuak tawh a, tawngtaina chauhin thil a ti thei. Tawngtaina chauhin sual a hneh thei a ni. Tawngtaina chauhin nang leh ke nuna Setana thil tum hi a tih tlawlh sak thei a ni. Chuanin, chuan, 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 chuan Jakob-a chuan man a, Herodan a man a, chuan a that a. Jakob-a chu Zebediah fapa, Isua zirtir ni bawk. Jakob-a Pentikos nia Thlarau Thianghlima chunga rawn thleng lo hmu ve tu kha chuan lo dawng ve tu ni bawk. Jakob-a Pathian fapa nena insirial a lo leng dun ve thin ngei a kha. Jakob-a hmel danglamna tlanga Eliza leh Mosia te lo hmu ve tu ngei a a taka tawngtu kha. Jakob-a Messia tho leh hmu ngeitu leh a kut a vuantu a kha. A tho leh taksa thawri te hre pha ve tu, a tak ngei a thil tawng ve tu kha. Jakob-a, Pathian hretu, amah nen he leia lo leng dun tawh kha. Jakob-a kha. Heroda chuanin a that ta a, Awle Jakob-a pawh ka thah theih chuan. Petera pawh ka that thei ngei dawn e, a ti ta ngei a. Mahse Petera thah hma chuanin Kohhran a lo harh chhuak ta a. Kan tihtir lovang kan tawngtai tlat tawh dawn an ti ve ta a ni. Chuan an vain Johan Marka nu Mari nan tawngtai ta a. Jerusalem ah kal khawmin an tawngtai ta tlat a. Chutah chuan le Pathian chuan vantirhkoh rawn tirin tan in kawngka chu Petera tan a rawn hawng ta. Engvang nge thil tih theihna vang ni lovin tawngtaina vang a ni. Chuvang chuan tawngtaina hi thil tih theihna aiin a chak zawk a ni. Kum 37 zet chu rawn ka lo bawl ve ta a, kum 21 mi niin thu ka sawi tan a. A tirah chuanin naupang te chauh ka la ni a, Bible pawh ka la hre lo khawp mai a tirah chuan. Mahsela, thil pakhat ka zir chhuah chu tawngtai tel lo chuan keimah Pathian thil theih theihna awm hi a bo thei ni tih hi. Tawngtaina tel lo chuan Pathian tana kan thil tih zawng zawng te hi engmah lo mai ni. Tawngtaina tel lo chuan kan hma lama kan lawm an lak tur zawng zawng te hi kan chan vek thei ni. Tawngtaina tel lo chuan kan sawng te mai dawn ni. Unaute hei chiang taka inhriat a ngai ni. Ngun takin lo ngaithla ro. Lal Isua ngei chuan heti hian a sawi a, Heng thute hi Pathian Fapa ngeiin a sawi an ni. Mathai bawng sarih chang sarih atanga 11. Dil rawh u, tichuan an peng che u. Zawng rawh u, tichuan in hmu ang. Kik rawh u, tichuan an hawn sak ang che u. Tu pawh a dil apiang chuan an hmu thin a. Tu pawh a zawng chuanin an hmu thin. Tu pawh a kik chu an hawn sak dawn a ni. A nih leh, nangni ho hi tu pawh in fapa in chhang per dil che u sela. Tu in nge lung peng che u? A nih leh, sangha dil che u sela. Tu in nge rul peng che u? Chuti chuan, nangni misual te mah in. In fate thil tha pek nachang in hriat chuan, in pa vana mi chuan a diltute chu thil tha a pe zawk em em dawn lo vem ni? A diltute chu thil tha a pe zawk em em dawn lo vem ni? Retheihna, thil ti thei lova awmna. Kan tunlai Kristian nun nawlpui hi chu Jakob-a thuziakah khanin a sawifiahna kan hmu a ni. Jakob-a, Isua unaupa, Zebedaia fapa ni lo zawk. Kha mi kha chu Herodan a thah tawh avangin Isua unaupa zawk khanin thuthlung thar kohhranah chuanin a ai a rawn awh ta a, chu chuanin Jakob-a ziak Bible-a kan neih hi a rawn ziak ta a ni. Jakob-a bungli chang hniah chuanin, In dil lo avangin in nei lo. Chutiang chuan min ti. Kan tunlai Kristian nawlpui nun, nun retheihna leh thil kan tih theih loh chhan chu Jakob-a hian a rawn sawi fiah vek tawh a ni. In dil miau loh chuanin in nei dawn lo a ti nih chu. Chiang takin ngaithla rawh u. Jakob-a chuan, In nei loh chhan chu? A chhan chu in dil miau loh vang a ni ti. Ngun takin ngaithla teh u. Dil tih hi hetia ngaia ṭhingṭhia van lam hawi a. Au vak vak ringawt lampang kha a kawk miah lo a nia aw. Tawngtaina hi awmze nei lova thusawi vak vak lam a ni miah lo. Pathian chuan awmze nei lova au vak vak turin min ti lova, kan thinlung atanga tawngtai turin a ni min ti. Tawngtai chu thinlung atanga chhuak a ni tur a ni. A nih loh chuan tawngtai a ni lo. Tawngtaina chu chhungril atanga chhuak tur a ni a, a nih loh chuan chhan a ni ngai lo. Tawngtai chu i nun chhungril ber atanga tawngtaina lo chu pawm a ni ngai lo vang. Isua chuanin chiang takin min hrilhfiah a ni, Dil rawh u, zawng rawh u, kik rawh u. A tih khan tawngtai dan tur hi i hriatthiam a ngai a ni. Tawngtai dan an inzirtir hial a nih kha. Unaute u hei ngun takin lo ngaithla teh u. Vawiinniah hianin thil pawimawh lutuk ropui bawk si hmelma pain min tih chhiat phah tepna thil a ni ka sawi ni. He thil hi a pawimawh lutuk ringawt a nia. In hre chiang em? Enge hlauh ka hria ni? Ka hria ni. Enge hlauh chu? Ka chunga hriak thihna awm hi a hlau miah lo va. Hetia ka awm hian a hlau a ni. Hei hi a ni, a hlauh em em chu ni. Nangmah kaltlanga Pathian thil mak tih te kha a hlau lo va, i smart em avang khan a hlau miah lo che. A hlau chhe te lo che. I thusawi thiamna te khan a ti hlau hlek lo. Nangmah ngo ngo kha hlau lo che a, i chhungte pawh hlau hek lo. I hmingthanna te, i larna te, i hausakna leh i thil neih te pawh kha ani hian a hlau reng reng lo. I khupa i ṭhing ṭhit a, ka pa, Isua hmingin ka rawn kal e, tia i au chiah khan a hlau a ni. A chhan chu Pathian hi a hlau a ni. Setana hian nangmah ni lovin Pathian zawk a ni a hlauh ni. Tawngtaina hian Pathian a ko chhuak thin a ni. Unaute u, i Kristian nunah khan hmasawnna i hmuh lova, Thil tih theihna i hmuh loh chuan chu chu a chhanna pakhat chauh a awm a ni. I tawngtai loh vang. A chhan dik tak chu tawngtai i that chhiat vang a ni. Kha sual kha i ti tawp thei lo. Kha sual kha i bei let thei lo va. Kha sual kha i hneh thei hek lo, engvang nge? Tawngtai that chhiat vang a ni. Unaute u, in nun chhunga sual in hneh theihna awm chhun pakhat chu fakna leh chawimawina la sakin a ni lo va, Pathian thutiamte chhiar tlut tlut lam a ni lo va, i khupa i ṭhing ṭhit a, i tawngtai chiah khan kha kha a ni. Chu chu sual hnehna chu a ni. A pawimawh a ni. Tawngtaina, tawngtaina chauhin i nunah thil tih theihna a rawn thlen ang. Sual hnehna te, ramhnuai hnehna te, chak lohna laka thil tih theihna te, i thinlunga i sual ngaihtuah thin te thleng pawh hnehna chu. Kan zavai mai hian sual zep ruk kan nei vek a. Kha i sual zep ruk kha i buaina lian ber chu ni. A ti che ngei ang che. Zan ina ka hrilh che hi tih loh chuan a bak chu i thu thu ni tawh e. Hei hi ka hrilh chhan che u chu insual mawh ka phurh loh nan a ni. Hei ka hrilh loh cheu chuan Pathianin kei hi min dem ang tih Ka hlau ve tho ni. Tirhkohte thil tih bung hnih chang 42 ah kan hmu a, chutah chuan ti hian a sawi a ni. Aw lei han chhiar teng aw. Tin tirhkohte zirtirin, inpawlin, chhangphelin, tawngtaiin thahnem ngai takin an awm reng a. A sawi chu an tawngtaia chhangte an phel a, thahnem ngai takin an ti chang chang a, an be chang chang a, an tawngtai bawk a ni. Chu chu ni chahbi chu tawngtai ringawt lampang kha ni lova, chhum lo chat lova tawngtai a ni. Tih chang chang tawngtaina ni khat chauh tih lam a ni lova, nitina tawngtai lam a ni zawk. I chak loh lai pawha i tawngtai thin zawk kha a ni. Hremhmuna ramhuai zawng zawng ten ti lo tura an thlem che pawha tawngtai luih tlat lam hi ni zawk. I chhungte pawhin kan zingah rawn awm ve thin rawh an tih tlat pawha chhunzawm lam kha a ni zawk. I nupuiin a sawisel fo chung che pawha la tih zel lam kha a ni tlat a ni. Ti rawh. Chhungkua aiin tawngtai hi dah pawimawh rawh. A chhan chu i tawngtai chuan i chhungkaw chu i humhim zawk a ni. I tawngtai chuan i chhungkaw in malsawmna in dawng ang. I tawngtai chuan in chhungkua an dam ngei ngei ang, a nih loh chuan a zavaiin an keh darh vek zawk ang. I tawngtai chauhin a ni. Jeremiah bung 33 chang 30 ah chuan min ko la, ka chhang ang che, ka chhang ang che tih Pathianin. Pathian hian tawngtai chhan hi nuam a tih zawng tak a ni. Vantirhkoh ni lovin, Gabriela ni lovin, Keima'n ka tiang a ti. Keima'n min ko rawh. Keimah min ko rawh ti. Lalsawla khanin ngaihdamna chan theihna chhan kha chu ngaihdamna kha a zawng lo a ni lo. Pathian atang ni lovin Samuela hnen atanga ngaihdamna a zawn zawk vang a ni. Chu chu ni a chhan chu ni. Engatinge Pathianin a ngaihdam loh? A chhan chu Pathian hnenah rawn kal hek lo. Mihring hnenah alawm a kal. Samuela hnenah a rawn kal a, Ka pu Samuel, ka tihpalh lutuk, thil ka tisual min ngaidam rawh, a va ti vel a nih kha mawle. Pathian chuanin, Kha mi kha ka duh tawh lo, tu pawh keimah ni lova mihring pan zawk chu hnawl an ni ang a lo ti hmak. Davida pawhin thil a tisual a, Saul ai nasa zawk a sual a khawih alawm. Bethsebi mutpui mai bakah a pasal thihna turin ruahmanna a siam leh nghal a, ngaihtuah mai chuanin Lalsuala ai tisual nasa daih zawk a ni. Davida sualna kha ngaihtuah chuanin a nasa lutuk ringawt. Zawlnei Nathana a rawn kal a, thil i tisual tia a rawn hrilh khanin Nathana hnenah ni lovin, Lalpa, ka chungah zah ngai rawh, tiin a au ta nih kha. Mihring ni lovin Pathian a pan nghal a ni. Chutia Pathian a pan chu Pathian chuan, Khu ngei khu a ni, ka thinlung ang pu mi chu. Mihring ni lovin keimah hnen rawn pan tu a ni. Ka hnena lo kal chuanin a tawngtaina ka chhang ang a lo ti ta a ni. Engtianga nasa leh rapthlak pawhin lo sual tawh pawh ni mah la e. I sualna san zia leh thuk zia lampang kha a ngaihtuah lo a ni. Bible-ah chuanin Isua chuan, Ka hnenah rawn kal ula, Ka chawlh tir ang che u ti. Thuthlung hluiah chuan Pathian chuan Isaia bung khat hu ah chuanin, Haw teh u, i ngaihtuah tlang teh u, i ngaihtuah tlang teng u. In sualte chu sen lar angin awm tawh mah sela, vur angin a la var ang a ti ni. Unau duh tak, mihring hnenah kal suh, an phatsan leh tho ang che. Pathian pan rawh. Ani chuan a lo pawm ang che a, a ngaidam reng ang che. Ani chuan, Ka hnenah rawn kal rawh, min ko rawh u, a ti, nuam a ti ni. Ka chawlh tir ang che u, thil ropui leh inthup inhriat ngai loh chu ka hmuh tir ang che a ti ni. Psalm number 50 na chang sawpangah chuanin, Emang an ni chuan mi ko rawh, min ko rawh, ka chhan him ang che tiin min tiam. Bible-ah chuan Isaiah bung 40 chang 30 pakhatah chuan, Lalpa nghaktute chuan an chakna an siam thar leh ang a ti bawk. Lalpa ni. Isua ni ti ro le. Isua ni ti ro u. In ban phar ula Isua ni ti ro u le. Mihring ni lovin, puithiam ni lovin, zirtirtu ni lovin, thuhriltu ni lovin, pastor te, evangelist te, Ni lovin Isua. Mahse, unaupa Benny, mihringte chu kan pan ve bawk dawn lawm ni? An phatsan ang che. An rel cheng a. An ti chhiang che. Bible chuan mihring rin hi Engmah lo mai a ti. Ka unau Pathian pan rawh. Ka kalsan ngai lo vang che ti ni. Engtikah mah ka enchhan lo vang a ti. Ani chu tawngtaina chhangtu ni. Tawngtai hman lo kha pai buai chuan maw thil tih theihna nei tur pawn i hman lo tihna a ni. Thenkhat chuan, Aw, khawngaiin, khawngaiin, hriak min thih ve rawh, a man pe ve rawh. Thil man tlawm leh neih awlsam a ni lo. Chhingchhin Pathian ko ve rawh. A man chu pe ve rawh, chutiang ti tura i hman loh chuan thil tih theihna nei tur i hman lo. A man i pek a ngai. I buai a, chutiang ti tura i hman loh chuan maw? Thil tih theihna nei tur pawhin i hman bik lo tihna a nih chu. Buai viau mah se, result tha awm lo. Hmelmapa hian programme leh khawl thil vel hi a hlau reng reng lo va, a hma kan sawi tawh ang khanin Pathian lo chu thil dang a hlau lem lo a ni. Pathian chauh hi ni. A hlauh chu ni. A bak chu thil dang hlau a nei lem lo. Chuvang chuan, unau, hei ka hrilh duh che. Tawngtaina tel lo khawl thil tha chu Pathian tel lo khawl thil tha mai ni. Kum eng emaw zat kal ta khan thil tha tak hmuh chhuah ka nei a. Chu ka thil hmuh chhuah chu tawngtaina hian Pathian thil tih theihna ang chu a ti ve thei vek tih ka hre chhuak a ni. Tawngtai thil tih theihna leh Pathian thil tih theihna hi a inang a ni. A chhan chu a thu ah ka hmuh chu Pathian kut hi tawngtaina hian a ti che a ni tih hi. Pathian hausakna kan hmuh pawh hi tawngtaina atang thovin a ni. Chuan a thil tih theih dang leh chu tawngtaina hi chahbi Thil tih theihna kawngka hawnna pawimawh tak a ni. Pathian robawm hman sen loh hawnna a ni a. Pathian khawngaihna te, zahngaihna leh thil tih theihna kawng hawnna a ni. Ka hmuh chhuah chu dil rawh u tichuan an pe ang che u, zawng ula in hmu ang kik rawh u an hawn sak ang che u tih thu ah khanin a chahbi tawngtaina kan tih hmang hian Pathian chuan a lal rama robawm kawngka chu a hawng huau mai tih hi ka hre ta a ni. Zau takin a inhawng a ni. Kawngkhar chu a inhawng rup mai a ni. Ka hmuh chhuah leh bawk chu Pathian tih theih chin chu tawngtaina hian a ti thei vek tih ka hre ta a ni. Pathian chuan engkim a ti thei a. Tawngtaina pawhin engkim a ti ve thei a ni. A chhan chu tawngtaina hian Pathian a ti che tlat a ni. Tawngtaina hianin engkim a ti thei a ni. Tawngtaina in tawp chin a neih chu Pathian tih theih chin chiah a tih theihna hi a ni. Bible min zirtir chu kan Pathian hian engkim a ti thei a ni. Ka tan thil har a awm a mi ti. Pathianin engkim a ti thei tih hawi zawng hla nen kan fakin kan zain kan chawi mawi a, Pathian i rin chuan engkim i ti thei a ni tiin. Pathian nen chuan engmah theih lo awm lo tih hla te kan sa thin a ni lawm ni kha a ni lawm ni. Hla te pawh khan kan sa thin a ni lawm ni, Lal Isua nen chuanin engmah tih theih lo a awm lo tih te pawh kha kan sa thin a ni lawm ni kha. A nih chuanin heng Isuan a sawi te kan ring lo nge ni a, Isua hian a sawi lo zawk. Heng thil te hi Pathian nen chuan a thei a ni. Bible hi in ring nge in ring miah lo zawk? A nih Isua thusawi te hi in ring em? A nih chuan dil rawh u, an pe ang che u. Zawng ula In hmu ang. Kik rawh u. An hawn sak ang cheu. Tu pawh a dil apiang chuan an dawng ang a, tu pawh a zawng chuan an hmu ngei ngei ang. Mi tu pawhin an kik chuan kawngka chu an hawn sak ang. Hei hi Pathian malsawmna rohlu chu a ni.